Jimmy mangai oma bung lina ziak tu kim kimi chote dong lian ni te chan ho nen kan in swa lai chuan tu emo hian min lo pom son deuh lopa ka en chen chuan ni khila kha lo ni mal somi po sang zwa la chuan alo pom son ve bok kan thodun hal hal mai an lian si a an chak ve phian si a ka ha man ve ka lom le ming than moi iwa han chak don lo tak ti pa a dong lian ni chanu in min lo pan le atum chu midangin an lo chel beta chu ti taka min chau tu te chu ti in tal chwa ka han tum le a min chel tu hian min chel nget ema ka chuak theilo mai mai ani enge thlenga in swale lo saram tian no deuh taka run ti chuan kan hoi phe wata tiang te reuh te keng hian kong domina lo dinga kan vai chuan min mel kwal den den mai oi ti hliai ri lo chuan lam chu kan hoi le a mal somi in swal puinu kha anara lo thi phung hi lo ni kaban ti in abana doma akom ngat mai engtin nge ban te alo ti nat sakman le sar dam doi ina kalpu yanga yang dong lian ni chuan alo ti cheng chunga in swal lai khan asira ading fel then ringot khania saram te le sar jeremy te chu an lo kala engwangin nge inin swal sar jeremy na ti chuan sar min chau ema chau le chau te chu ti in kan in khwai noi ta ni hi mal somi chuan na ti a sar jeremy hi chu angam ve shim shim ma se saram te chuan iwa han zak theilo kha kha zirtir tu te chan dan tur ani emni nang ni pani hi in kol ze ka boina la hi in siam reng mai vice principal in ma chon nge nge yanga yang thinrim setin atinem le duaya thinrim te chuan atil por o te po chwa ve o mania sar thiam lo na ka nei lo hei kan bulami te po hian an cheve kang min mu ve ve kalom dong lian ni te hian ka thu hle lai min lo khoyan tum ringata khongai thla mel deuh hian ka ti a mal somi po alo in sut ve shai mai aru ke ro in kan in sik deuh ngar ngara sang zwala in sum theilo alo nui phu deuh thot mi ma lem chan lak lo ve nen ati hau ve kalom male in mu ve emni ti in kan che ve lo mi te chu sar jeremy chona en kwala pakhathian o mu e esli ti hian thiam lo nan nei lo alo ti a chu pa lam ka hoi chu ro buai le ka lo ni ka kut zung pui chu aruk the ang berin ka mu wa dong lian ni te chuan soile chuan turan nei to lo nge an ngoi dak mai cho reu lutuk tun hi chu nang ni bi ka avoi khat thlen na ni a kan galti rang che u esli le mal som zwali te ero a thleng le ani chuan college atangin in chu anga yang saram te chuan ati li a principal po ni hot si lo chuan a dong lian in chanu khadam doi ina chuan va shwai ro u sar jeremy chuan ati a dong lian ni te po an kal zui ta ni saram te chuan nin om lutuk tun laya arpa po an in swal du to lo laya nula pumpa lo la in swal te chu za thlak lutuk ti pa ina kala among la chu asoi thiam phiana chaule chaute chu in swal mai tur sar jeremy chuan ati a mal somi chuan sar hi chu email thaboka ifel alo ti a sar jeremy po akhive suk suk mai mal somi hian alom zong hi a she khopa ani sar jeremy po hian mal somi hi chu afiam ve zuk zuk zel chuti lain enge shat ni dong lian ni hi ati theile thak lawa mi pa ve si hi a fil viau na chung hian a ei lo pe na theilu tuk hi kalo ngei thin lim chanin va thiam ve sang zwala chuan ati a anui hokhok ka in sum theilo teulu tuka ka khel ka sik ngar ngar ni khilana lo ti ve a samphe swa wakal pa hian khatyang chang te kha omangai lom ka lo ti a nui hokhok chungin min lo zui ve mai nikhilan min thla a in ka thlen chuan dar thum vel che chi ani oi ka lo zak mi in kan mau nu ni tian she ve bok sia sai mingina ti ri chu ka shia a lut ta mai lo chuan ka ding deuh dat an in swal te chuan achana omani mai elom nang ni pani hi ka khak zin to lu tuk che u tinge in sim thei reng reng lo le naw pang chia point ni to lo hi kanu ina ti a enge in hlo wak ka hlau ve lo athu shimin a zak thei lo anna sa si sai mingin te li a nui suk chungin ka lut ta ni kanu in min hu chuan ameng ve ko ka an thu soi wang te po ni ma na le hei le mau nu swala ron hota boka ke ni chu min thre chang le to lo sai za mi chuan alo ti hluka an mi zia hi ka she thiam lo ka omlai pon min mil lo zia an ti lang she lawa ka omlo po in min rel thawa mi rel reng reng hian an tar do na ni hi kan in swal lai video chu alo dar chiam maya ka va han du lo tak em
du thlang theila ka ni der si lo kan mil chu lang lutuk lo ma se ma ni na na te chu ka in hai bik lo na sa tianga video an lo cover don ro ro ani te chuan nal deuh leka kan in sual lai te khan lo in post tur lo mole kan om dan hi thing officer ron ho chu ka lo muak le deuh thlapa ma se karin lo deuh Grace ka mu tel wange ro in ka tum deuh muk tingi a in dai em mai le du lai kan ti le nap kha mi om lai ka dana tan chuan a tha khop mai anui ve suka abana chelin ka lu pui ta ni in sual lai video kha kan lo mu a Grace chuan om je nei zet hian ati a nui suk chung hian niamule video in an lo cover ti shata nal deuh hle ka lo in post tur ania ka ti let kha tlom deuh hian min da don lo reng hi ni top mai a zak thak lo mole a ti ri chu ka sheli a ka mit kau san uk pa hian chole chau kanin swala enge za na tur om ka ti a ka ngoi don bik lo shim officer a chuan uluk le chik fe hian min mela engma soilem lo thung kanu erong bol chu ka va puya chun lama alo in siam lok deuh wange bol chu nga rei lo khop mai Grace chuan cho lo eya officer a chu me swa le deuh chen to sai mingi te hian an be tha ema a huang tau ve deuh te poni ma na le u Grace inau kha vanlel zo matiro ka ti a za mil deuh chuan ka ming vela o ni alo ti chuan lo shil te mi hi zar boy reng maya ka shil la ina oi du box si lawa ti ngai na po ka she to lo ka han ti ni kha azak ve ngotang zalo ti sha deuh hian anuya boya te chuan bial nu nei renga lom ati a ka chong le ma in sai mingi chuan dik chia zomana belo to pangche min lo ti vele ka ke kor ip tia ka a ka phone phor pa hian hei kala delete le nim en ula ka ti a Grace chuan min mel no lo khop mai kanu le paten kham to a mit kau san ak pa hian i lo shil thei chuan ka lom ngotang ka ti le a arukin ka nui suk kha ngei min ti tu tan hi chuan ka ngei ve ngotang le Grace in thleng sila chu tlat wangin asila ke phei chuan ka dang lo chutia sil chak na na te chuti in ka en liam vel mai ka phone ron ri a manasia ni wang chuan ka pik tawat alum deuh nen pona ka chuaka thli alo tho heu mai hei in director khan accident a naktuk shooting ani thei lawang o mal somi po ka shil to kha tun thla chu in cholangai ka ring ati chuan ui viau ma ila ka soilang lem lo thung external exam zo ani dona azia ang chu aron ti zoma min mu thei lo ma se ka lo bu deuh ngat Grace chuan officer in thla tir phe ta tuma engtin nge ka danang o ti ringot ka ngai tua kadam lo der mai do nim ni le ka role play tura khan lu hayat luk ma se ni khwala sha deuh tho si kha oma kan ti chinange khi sak chungin in chung lam chu ka pana ka thiam ang tok chuan ka ming dul ve idam loem ni iwa chau mel ve kanu chuan alo ti a kalu hai dewa ka thei anga no chuan ka han ti a karin ai hian lem chan hi kalo thiam don riau mai an bula chuan ka han thu ve ren rona sai mingi le sai zami te chu an chuak loka chen oman kal don ani mel ka paru ma oma kanu le Grace che sitting room a chuan an to kanu chu mit kau ka san khum a ka a sha thiam lo mel kher mai Grace in Jimmy chu rei ati a kanu chuan min ron mel ral mai kailon ron chuk mek officer ra pen za chu uluk dewin kalo ena kailon bul dewa chuan ka dinga alo pen thla thau chu ka en reng tludon po ni ila min chel man na tur om ang vela karina chuan ka pen chawa pen ni vel ka pen man o rang ti a kalu domin ka tludera ma se apoi zauta chutia ka tluk chu lo ring bik lo nge min mel mol to pani chu pen ni vel kailon ka lo pen chho to nen step pahnia chuan ka tu thla a ka in so na lem lo na chu ka nuya wa han za tak ka dak chuak lawa ka nui zalu tuk chu ka he ka pet deuh fan ka mit tue ta phung to oi Ashley ka nui na lo ti a officer ham hai chu zo nge zo zetin min run pum ka nga lu hai deuh ang chuan kala om ve fan tho ni china tangin kalu hai ti to a kanu ina lo ti a kan bula Grace lo ding ve bok mut ka du ka ti sepa kailon lama chuan min chho pui ta ni chumi pa chuan thlang lama ding Grace chu mit kau ka san khum le a ka kanu lo nui thung a shi thiam ve ve kani mel khuma chuan dim te in min ngata za nei meng rei theilu tuka choi ATM si naktu kai BP kan check tir don ania ati a nui ngam hek lo ka in sik ngar to
kalmai tum chu kalodanga Gracie thla man lo vel che che siama ngai ani akut wan chung chuan kamai mi chinga ka ti ang chuan a omve mai minute som ni vel kan to tia pindan chung ron lut thom ka sia a Gracie ni karing Jimmy ka hodu tonia ati a officer chuan engtin ma chang lo Jimmy Gracie no lem lo taka ti le chuan hey Ashley hi chwa san chi poni lo ati a ati der mai ni kha Gracie chuan ati a shat karing reng ani Grace taxi la mai ro zan rei pol ani lo hi kanu in lo ti a pindan chunga lo ve reng ani mo kaming dek ka Gracie tum ko law chu ka mo masaber Jimmy ati der ka ti chu ati le a chuak ro officer ra chuan alo ti ngat thung ni Grace Ashley hi chu chawri mai kal ti ang kanui na lo ti ve le a officer ran Grace thla tum chu alo rem ti vak lo ani mel Jimmy ala ti fana officer ra chu a thohok mai lal ngai zual fia fak hian ati a nur lui chi ni lawang ti chu rin thiam thei kaming le dek ka Gracie mit tuitling pa ma lo ding chu ka hmule min lo en ve cha nen mit ka sei khuma kanu chu le lama hoi ngat min mu ve renga anui chwa laute poni ma na le Gracie chwa nu minute som vela chuan kanu lo lut le a anui tet mai officer ra kut ka von be na chu kala a ka thu chuak hliai makti mel fe in officer ra chuan min lo ena a shil hai mel po chu a tha thawe nu enge an khatiang khan kalem san tura khan ti nga ya oma ka ti tha em ka ti a kanu po lo nui hokhok lemin lo changle kamo kanu nang po officer ra chuan ati a kan lo budun ngata a thohok nu fa ni om takin lo ni chokhi ti in bathlar lama pandaya kanu chwa nuwa officer ra din na lama chuan ka kala boruak chu ka hi blu teu kok mai kapi ka ngai reu hle mai ka ti sepa thla eng dul rui ka mu khian ka ril ru a lo lang na saberani ka she thiam to lo che ka bulami in beidong se ta ti chuan ka nui hoka thoveng chi a hian in let lo ninga tila chuan ka thidai to ang ka ti a ka nui pa bok kanun hlui te kha she ve vek se chuan min she thiam khopang ma se shil tum na ka nei ri lawa chu tiang soi tur chuan kan in po tokin ka she lo lekha ka zira officer a ero ruang chara oma wangin a chuak le a akal tur hi man mo thei si a in siam te hi en pui ve ze langai to kan chan ho group a chuan voina kan in swal chung chang khan khel na sa khopa sabop ni ta se an khel fi vek to ang atu ka chuan officer naw kim ki marun ho do ne mo kan ti lai na ron ho le lawa ka pa in a cham le do na ni kha in lo nan hu niang a chan pa nen khan ati a wa han tul lo tak ka phone call pick du lo chan ani mo officer ra chuan ati a ke po ni la ka pick du bik lawang kanu in nui hak hak chungin a lo ti ve bok external exam kan jana sar jeremy subject chu ka zir uluk boka ka chang thave khop mai saramte subject ero pass na khop ngor ba ka ni lawang exam kan zawa kan chan haule sang zwa la te chan dun ba ka tuanga bial nu le du saka bial nu te nen kan karaoke a kan hlim tang khop mai zu chu in po ka in chin to lawa a mu hi ka du tok ri viau to e tuanga bial nu feli chuan a chan nu ron try ve a ani po lam na sa khop mai me chia chu tu ma zak zum deuh kan lo boka kan in titlang nel thuai dar som vela ka phone ron ri a ka chuak tari officer ani wangin pik nge ka du ve boka tin ni irun ho to donim ati chuan don lo deu ka ti a thohok mai chan man lek lo hian phone da le dai ang loya mangai oma thin hi chu a dar som pakhat do na chuan kan ho ta hloma karlia eko la ho kan picnic le don thawa sar jeremy porun tilve karing thla ingai lo tak tak mo felin a chanu en pa ati chuan o ngai lo som sanga lo kal do na ati wang chuan midang song chu kan ho a manasian tun tum chu min thla ve to thung in ko ta hian officer chu lo oma meizia la zu in ka sia thon thut ka tum nen police nge min hum ma satua tangani kha i local ve du lo ngota an nuamania ka ti a aner du lek chau a hnara tum deuh dat ta nui chwa hak pa hian ka in lawania ka ti a ka lu san ta dai khuma chuan ka mu a ka in thlak pe ri lo kalam na salu tu ka chau ve vek thei hialani ka lo mu hil nge min soi tut tut tu le
officer ramin kauna thoma chuan ka hara phak chel chul hian inge kati baklara kamu mangkha nuam don chawasin le in karaoke pui moi pui kha boral ati chuan ka thu chuak lula inga kativak hei min lo phone zo chia karaoke na hmuna khan thia charania arwang postmortem turin ankal pui mek nangni akal ve ho zong khan kau don che u ati a kamit noi deuh thuak pa hian achunga mo kati a alo bu deuh ngat engtin nge ni thei kan chuak rual vek sia somsanga kang hak dona ti wangin kan ho sana kati a kangoi deuh wangwang karaoke na pona chuan ni se ka che thiama ma se achunga engtin nge arwangan hmu thei le alut le reng reng emoni na kativaka boina hlir nin om lutuk I chante pon kalme kang insiam ro kan kalve do na nia kan police station a FIR an thei luta ke man ka bo zuyang ati a phurlo fe chuan ke insiam nak nak tunge mani in lum chwa sana police station pan turin phur te horang ni officer anin chuan kan kala kanu te po a shil shan palim lo naktu kan che thawang chu police station kan thlen chuan kan chanten lo kim vek to a nikhila le sang zwala pon local ve to nge nge mangai oma chuan amal te te in zo na min zo thluma chan na ngai vek kan pe karing kan ti ani lo miawa oi amak e feli chuan ati le china amit tuya shule mol mol chin a chanu rang po kil ve theri lowin ti hian police station lama la omani a atan chuan aril runa thlak zwal don e masin tunge som sanga chu tluanga na ti chuan kan chen umami nia moi pui bialba feli chuan ati a tu man engma kan zo chum to lo nakin loka mi ten an lo sia anga thil ti swal tu ni lo ma ila ka chante mi te nb kan lo ni na la ya dem tun omanga tan tun ombokang ma se an ke ria chat pha ang ti ka lo hlau pui khop mai ke ni po contract kha sign fel to lowila chuan director khan min du to po in karing lo evidence engma lo wangin man ngot thei kan ni lawa postmortem result engma kan she ve lawa mi te po shil ve omania dan chi sang sang hi oma ka hne tlat midang zong an ho a officer ruma ke ni kan thung in kalsan line eng thon no nge hak min ti a ni chin te khan min zo zo kom takania ka she to lo lok o ti in ka phone ka phora kan thala khauna chu ka hmu ta bok amuna kha chuan omveila chuan ti dana omang mole arwang damdoi in an thlen pui nu a chau min ron phone a poi ti mel fe hian ti a chala dum deuh wangwang tunge ruang chu mu ka ti a karaoke na room lo do na veng tu khan zo na chu kan zo to thawa a ti ve maya kan rwal khan a chuak ngei si a engtin nge ni theile amuna khan ka thian pa khan a enfi a engma nu ma nok po omlo bathroom lu na bula khan alo mu deuh nga tani mai atili a makkati tel tel kan chhuat nu a khan buk le tun omem le kati chuan officer a chuan ome chu mi te hon sakna lama chuan lo ma ruanga hmu ni ati a kading hluai chuti enge ni vak moi pui bial pa le duty khaman ulani mai lom ke ni min rin hlel ai khan swal lawang ka tv a officer a chu ading chuak hluai ani ve thei tho mai zan in hi ka adeu hui mai ati a alu toy toy mai officer a chuak chu ka zui chuak ve a constable panga shwaya a thian pa ti ven buyan zui ve bok keima in hodu bi khek lo ka zui ve zela miswal torot takman turan ni lo boka mindang bik lem lo anna chang po ka lo shelawa a hmutu ni wang khan ka lo ngai fel ve topa ni danga po lut chuak an om phodo na khatianga thlengai chuang lo nen ring hlel ena po ka lo en lawa baka kan nu dam lo nen ngai to na toy mut mai u ven puya chuan ati sap sapa officer a ero alo bu ngat thung abial pa ka chu ruang kil ve in ka sia pung swala ni a naktuk lama karaoke kalpui te kha test kan lo tum shim shima abial pa le duty po chu test ve tha ang zan ina ero thu zot fia photila u ven puya chuan ati le char chara officer a chuan nia tal te ti ve se halo bule ringot ani chu duty pa che na kan thlen chuan kongka an kik deuh kar kara tuma tong thoma om mai lo voi thum vel achuman chum ta ka chuan kong khar in hung thom kan she ve ta chau get duty khan police se mulo be se to lo nge ameng ve kok mai a om lo shan lo tho hlima mu atan chuan an mela nel om te chiam si lo ani
Tlangwal police station a moipui thi na wang khan thu zo fia ve le lok che kan du a min lo zui ta che uven pui chuan ati dam da pa officer ka en chuan chu pa chu chik setin alo mil ding ngar mai enga tinge ka thil mu le cha chu ka shil vek to che u kha ati ba noya officer chu khisuk ti ka mu thei enga sia chu ni mo min lo zui phot ro ti in constable pani chuan an kalpuya motora an lu pui ta bok an in tala chu kala a kong ka bul maya khai wang ani ka kal sak diam nu a kan kal ta chau police station kan thin le ma in officer chuan ina min da atumani nge yang in lampanin motora khala uven pui chuan engma soilem lo in ko ta chuan ka chuk ve maya kal zel na chan tur ka nei ve lawatin nia in chunga chuan thom dim angreng takin kaluta karil tram deuh nen cho chu ka va e le sok sok whatsapp a chante nen kan in bia a an ril ru ha deuh nge an lo la online vek ka thil shat ang chu ka shil ve a ril ru an ti ha lo na na soi ka nia mu thei hek lo khwa var chep to thawa kaming tlang ta lo lo officer chuan chanchin engma min ron shil lawa ka zot bik lo shim shim zing khwa awara sana indar sari a ko thleng puin officer a ron lang lawa chanchin min lo shil na changte po shat ve turania kamu mi alo nen ka mit chu akham deuh ura a thip lek lek bok sai mingi nen kanu e rong bol kan puya ka pa in sitting room a tv lo en thung mama hi ala thawlo wem ni kanu ina ti chuan engman she lo ti ka she thiam maya ni zana chhuaka lo la holo pa ngai thei ang ber chuan ka ti a tung le atum lain ka pa chauka arun luta esli ipai na bedu che arun ti a phone ken lai min petabok ka bedu lo ti na chi ni to hek lo a phone chu kalak ve ta kha hello ka ti a ka pa chuan taya in panin cho lo e ula a ti chuan a chan om ka ring thiam mai ole ka ti a ka soi ul sam lu tuk chu ma ka ti deu nge engma soi lok lo a nu dewa local ma deu ula a ti le a ole ti le mai in phone chu ka da ta bok officer ron boy kher ngai ka ti lawa a man chuan min zui don ti ka chiang ve em ani nu taya ka pa te ina cho kan e phei mai the o ka ti a ka pa in min som vel chu ka shil ve thuak thuak a hnial shan lo cho kan e lai mekin officer a run thlinga a mail chu a por deuh fu phian ka sia a sama thur hle a mengdul rui mai kanu in ka kuta da deuh nge a lo chiao aw lawa ka pan hnai vat bok lo e ve ngal mai ta che ka ti chuan alu thin pa hian mutlok ka du ti in chung lama pana cho ka e laklo em wang chuan ka zui chho lem lo cho e kham ralin kanu in bong nu te no khat min pe a officer a in tura ti ania room ka lo chuan khuma lo mu a amu hil ni in ka sia ti har hlau fe chuan a phe khok bun chu ka hli saka a chaw viawani mail in thlak po in thlak lawin a muto pania officer a mut chung ti in kan thwam no balde ka su a machine su ka phal lo wangin kutin kanwai ngat ngata period don nen ko ngana du ngat ngat khop mai phone ron ri a officer a phone ani wang chuan ka chuaka phone tu ming ka mu chuan ka ner sok hello ka ti a grace chu angoi deuh wang phot a rin lo lu tukin ka pi ka wang te poni ma na le jimmy a phone pe te a ti tola nui hak pa hian abula hian ka dangi o ma chemu hila a lo tong thei po ka ring cha lo ka ti a kanui suk suk mai kai thote apoi mo ania ati le a ka kai tho ngam lo phone chu ka pe i du le bero ti in phone chu ka silena officer bula chuan ka da ta ni ka va in sule a ka khideu suk suk mai ngi in ti phal lo ma ila mi hian ngi min ti ve ngotin ka ring officer ala mu thil wang chuan in hnai lama mesina ka zu spin ta da ya ka ti harang ti ka hlau ve dewani ka thom na su ka zar zo vele chuan officer a por ron har to a thut ngai sau sau pa chuan tungi moi pui chu lo thata in man to em ka ti a alu buk ngat pa hian ni zana kan man pa kha a ti a tong le ka tum lain ipa in min lo bia a cho e phei chui du em a ti a i du em min han ti zo khlo le du thawe i du ve mi ka ti le ta alo bu deuh ngat miswal chu get veng tu chia kha mi som sanga chu a in rol lo mo ka ti le a min ron mel zok pa hian rol lo a ti a engi khatia min chan deuh muk muk kher ka do thei tangang lo chuan ka ti a ka kal son le ta dai ka chan de ka shila an lom ve khop mai
tu vakin an cha dar ma in kan jing fel thei hlau zo ka awan nei thlak tak tak tlai lam dar thum vela officer nen ka pa te in lam chu kan pana kan in be manglo abula hi chuan keima hi ka keima theilo ani bere ipi chu tun Friday ya kan han tlo don ania Sunday cham turin ama zok chuan a run ti ve khawa lom zet chuan alam chu ka hoya tak tak mo api chu lom ngotang ka ti hlia ya Friday ni thwai se ka ti tak zet ka pa te in kan thlen chuan a puin min lo chona ma bia ke po in nail police lo in hnoi le hlar to so a chaw sampo aza ve ve la akil le a amit multe la hi mi bak in extend tira ama top he duplicate ngoi a engma so original a omlo a rel ru thling sona dap vek khonge ka pa chu a pui mel pa ka ti chuan then umte na kal loka alo thleng har lawang ati ve maya chawkala malut le ngal ma bia ki thutna ep chia chuan kan thu a soi tur rawang shim bok nen ke anglo takin ka ngoi ve kur mai ka pindana ka valut loko idu le local vela ka ti a ka dinga ka kal tangal min chang lo ma se ka hnunga min ron zui ve ta tho ka pindan chu ti fai zui lo ti shat tak hian a bal po hle a ke pindan mai chu enga vak man lo ngai lo po ni ma na le ka le khabuda khom te chu ka ena thoving ve viau ma ila ma ni sul nu te han chui hi chuan lung te po leng ve rum alom hei hi kanu min le sakania min pe khan aruk thei ang berin min pe a kani tin hun man dan engkim zep nei lo ziak thin turin min ti a thu zo min kani tin hun man dan chu ka ziak ta zela zep le e ka nei lo khati lai tu na ka thian te ka ton mai chuan ka thian thaberani thin ti in kanu in diary min le sak chu ka en renga akom malama kan thalak in tar chu ka twai hau mai ka pa lo thlen to wangin kan chua ka min lo nui var a mel chu chik zetin ka lo ena anui mel so ati der mai lo ti ka sia ni danga min mel thin dan ai thukin min mel tlatin ka shebok chuan a cher zwalin ka sia ruma han chholokila ka pa chuan ati a ka pa chuan officer ne min mel pa in ati a kan lo budun ve ngat mai annu paruma ni lawin ale kha chiar na pindana zok min kalpuya makpo ka ti shan lem lo zep ring the ni don lowa a thei chung chu ka zep to bokin ka sia tuna chuan ka shil vek to ang che ka pa chuan ka kot wan rau chung hian ati a ka lo shil hai hle hinge min shil turi nei ka ti a ka nem viau mai te chu mak ka wa han in ti tak ka pa mel wangani nge ka ring ke hian chop cancer ka ve ya khemo khain omzia omto lowa kala thi thwayang ati chia chu ka ngil ve dup thei hialania engma soilowin ka pa chu ka en renga ani ero anui sang mai mawng changin alu khoya chuta asam chu lemani ti ka shechia aruk thei ang berin chemotherapy kala a ka sampot la kol ve kani hi ti in anuya kanuya zalo kher mai ka pa chu ka en deuh ngoya ka ngai ven lo ziate ka lo phek en vel mai ni ti te ka she chuaka chik ve de wila chuan samlema wa ti te hi ka she ve nge yang engwangin nge dongin ni lawa nang hi pasal nei tur che khan ka ti shedu em rei ka dam pui don lo che a dongi chuan ama hmanga em tu nu la neya ke lo po ni ila amal don lo nang chuan ke bak nei to lawa ka tel lawa omi zir theinan shi om ti tak chungin ilaka ka swala imi zia poi soilo lu tuk kha thak la ka du'a khovel nang ma chon tur chuan khatiang mi je pu chung khan I thei ka ring lo ani zantam imu hi lai ka thlira ka mit tuet lak chang te hi tamasin ka du dan ange in imi zia I ron thlak chawa ka hlimasin tu ma ti na twal lo mi je ron neya khat lu ka katana lu kha umpo in ka ring lo ke chu eng tiang po in min ngai ma la apoi ka tilawa kha wang hau chin che po kani pasali nei tur te kha ka phalbi ka reng lo ma se he khovela hian imal ema du than tur chun kha ka thlang mai chawani min ngai dam turin ka ngen lo che a ma se zan khat mit chin ka lo tok ta ani a thudik isiani chuan I in thiam lo ka hlawa engkim ka shil ta che ni hi ro pui ta ka pasali nei te in soi rem na mai ni chunga inui sang thei te kha ka chuang che sin kha inui mel kha kadam chung hian ka thei le to lawang
ka pa chuan hnuk ul trun chungin a ti a ke phei chu ka mi tui lo luang ngai ngai mai pa ka ti a ka kwa deuh thlop ka in su tri hlap hlap a ka pa in ka sam dim te a chul te chuan ka hnuka ti ul zual le bang to ro le hun hi aliam zung zunga tuna chuan puitling ni ve to a ka lo kal ta ni po in ngai to oma ka ngai to lo chi a ma se chumi wang chuan kal san che ka she lo ni reng reng lo nia the ni se I kyanga reng ka du a atili a engma po ka soi the lo ka mi tui wang chuan ka kho mu te phevek to ka pa chuan officer lam chu hoya a o then le khar nu in he thil hi lo kol thatlat la he khovela ta no re ka ni huna chawi hong don ania ati a file chu officer a pitani boite lo va chuak lok ta che ka pa chuan ati a du lo viau ma ila nyal na hun ni lo ti sha in ka chuak ve ta bok kong khar bul che ta chuan ka dinga room chunga omte thu soi ero ka she phalo thung ka pa kala ka che thin dan ka han ngai to a min kal san huna ka om dan tur angai to awanga ni ti ka shet ta ka chuan amma dem na reng reng ka nei lo natna ne ma tangin ka ma huna thira ka tan ve ka ti ani ke ang thawin chi om ti takin a huna lo mang ve nga a chang chuan du a thlang swali mo a in ti ve thina nga a room ve tlok tlok thin om si a eng tin nge ka dem thei te lu lang ni officer le ka pa chu an lo chuaka min nui var ma se ka nui let ve thei meu lo a har sa e mani cho kan e ya ke chu ni dang ka ang lo ka ngui nge ya ka cho e po tui nek lo chu ti na ka lain lal dong le ni chon officer chu a be siam a abula thu ni bok nin anek le tal chin anui deuh har hara ma bia ki la in alo tui ni ve chen boka sun hlu kunga theidang chu lo ra lo top mai officer nen kan ho tur chu ka pa in min thla a ma bia ki ti ero an run chhuak ve lo thung pa in en kol thar o engma zep nei lowin e chanchin min lo shil ve ze lang che nukul trun chungin ka ti a tra chwa vak mai te nia ka du ole ipi chu in han hodo na mo ati a officer khan shil poni ma na le o anyang dam chuan ka ti ve maya alo bu deuh mat mai pa lo ho ve dai la ka ti chuan anui hokho ka I pa ten mak min ti lutukang ati a ka nui po za ve lo kan chwa do na ka pa chu ka kwa deuh vong vonga kan ho ta ni zai ka play don o ka ti chuan alo bu deuh mata ring to kin hla chu ka play ya ka tra la chwa tla ta wang chuan zai ka play ring ta boka ti in ka tap chuak ta nge a officer ran motor ti ding dat mai tinge enga tingi tra nai ni mi ati a ka dar ton to na run van bok mi tra chuak ve te zo na in zo chi mani le ka tra chuak zwal pu ya re nu chuan ka thol hok mai enga tinge ka ti chu officer ra bokin ati le chuan ka pa kha ka khongai e ma ka ti sapa a tho hok mai awa han ho tak tinga tin motor chu atlantir zui le ta ni atu ka chuan mi khwal kan nei do ni mo ka ti mana ma se officer naw kim ki makha lo ni officer nen po an in ang reu hle a ma se an in an lo na soidon chuan a tam thau mai officer ang lo takin a tong du em a kanel ve ngal top tong du hi chuan thian hi kan siam zung zung zel mai ani ka pi te kholam pan chuan kan kala ka thian ten tel lo ero ka kim lo riawin ka sia officer a ngoi ngul si a ukim ki matal khan min lo zui ve se thatur kwa kan thlen chuan zandar sariri to a kapi chuan min lo lom khop mai officer a mel chik lu tuk ero ka lo in thlashung dewa ka soilang lem lo thung Sunday kan chama nani ani wangin tho tran zinga bok kan let li a cham hlen dai takania ka du in kan thlen ma dewin manasian min lo khola director dam that to wangin tunkar ni lai ni tangin shooting kan nei tran don ani ome naktu ka sar Jeremy hawin kan batch kan picnic dona Wednesday yan ti chu zia ka va han ti tak in kan thlen chuan ka in buala officer a ero kan thlen ma deuh tho khan an run phone a chwa le ngal angai ni mel ipi chu dam chamo kanui na ti chuan buk ngat pa in o dam cha e ka ti ve mai sai zam lian ukim kiman ati twari chu kan sia a
kanu nin sai zami pindan lama chuan kan tlan ve ngal kan thil mu wang chuan kan ding chota mak ti zetin sai zami chu ka en deuh tlok tlok da vat ro ukim kima chuan ti le twara sai zami chu za set hian anuya enu hi a deuh tak tak to ni in ka sia sai zami nui lai chu top deuh chota ukim kima mel run run pa hian ka ti ngam lo ring em ni ati a chem te ken chuan ukim kima chu tina a pan phei chat chat mai ukim kima chuan hlau mel pu hau lawa sai zam liani chu mel no lo takani sai enge ti itum ithil ken lai khada ro kanu chuan ban phar meu chung hian lo ti a lo mel kher mai sai zami chuan kanu chu ron mel zoka ke min lo en le min mel no vak pik lo ukim kima pan le lai mek chuan ka che shuta mal somi stylin thut nyam le sai zami ke vatlo chu ka rwala khalum son le thwai chutia ka che chu ringbi khek lo le arak thata a pai khut mai nui sukin ka chwa san ta daya in ching fel te se so tiang chen pui reng te chu engtin nge mo thin thi pon kan mut ngamang le grupa nak tuk picnic chungchang chu an soi deuh chena an phur viawani mel keipo ka phur ve thawa ka watong ve luam kher lo games ka khela officera lo let le mai lo nen kanu tela chu sai zami an bai pui nge an re thwa pa keima chawa om angkania ehe esli game si khelve thine lo ukim kima chuan kabula ron thut pa hian ati a khelve thine kalauti mai ka khelai min hu renga in zo chi mania khoi id lo soila kan khel dun don ania ati a ka khel lak lo em bang chuan min hak turin ka ti a ani pon ole lo ti ve mai ka khel zwa chuan kan in follow a karin ai chuan a reng ka sang dai mai ukim kimanen chuan kan han khel tak tak mai chu atang lu tuka min beng le chor chin min ben le chuan ka autang ka ti a ka soilai te chuan min han beng lo ve a ma se anu dewa angai te bokin min beng le chin kanui ve top ringot to tinge sai zami nin khan in haw mi awa thin rim mel ve ka ti a haw lo khi tiang in hau pui tla ka ni lo ati hluka tinge sai zami le sai mingi hi an farnu angin an en lo tlata ka sia thin le ukim kima chu engma ka zo zom lawa dil chut minti angti ka hlau ve bokatin ni officera lo ho a games kan khel zo vel che che nen chu e ka wasiam saknga la ani panarun e ve mai bok naktu ka moin picnic don min ti ve nge ya mil zok pa hian o ka ti a tung zom to lem lo officera chu ina ka ti fel zwa ukim kemanen chuan kan khel li a kan tang dun khop mai ruat kim iruma chola muro ming than moi nangpo kailo na run chuk mek officera chuan arun ti a kan phu zok le ngal kan laklo kalauti a ukim kima chuan officera chu amel zuk zuk mai a hlau dewe moni le lalruat kim atili a kan laklo sin ukim kima na lauti chu ngai poimo lo ze thian a phone chu saka ukim kima changpo ni lo keipo min run chu saknia mangai om kan laklo kan ti kha renga kan khele ngal run late ka tivin hlara kabula thu ukim kima chuan min lo kheu zeu zeu mai enge alam hoi chung chuan ka ti a thohul ringot mangai om ka tili a min pek tum lo ti shat takhian ka phone keng chung chuan kailon lama pan nu lani chu mela ka ti shama arun hoi e lo that's my girl ti in ukim kima chuan akut chung pui min hu a khoi lama I my girl ma ka ni lo ti hlakin mangai om chu ka zui chho tangot room ka thlen chuan khuma fil then hian lo mu a khoi ka phone ka ti chuan a ching ma ka ni chu kaning ka ti hlia ya atlai to thom dim ro arun ti du lek le ngal pindan kongka arun in kik tat tata lut tura ka ti nu in ukim ki ma chu in thlashun mel deuh hian alo dak dek deka ka phone arun ti su a soi zoi viau le ngal avamuro mangai omala chuan ti huta ukim ki ma chu rangzetin a chua ka ni chu tlangwal ve to si a uma ni se a phone chu sakte chuan thin rim ve omania baka phone chu sakrwal po kan ni to lo shim shim min pek tu thlat lo wang chuan thin rim zetin chhuata ka thu a abula hian kamuni chuan ka reklum du tak ngia lang meichia adu deuh hi tong se min then dai mai se thatur ma se grace tiam lo khan lo muro
la chu ti du male ka ti po ni se kamudon chuang lo na chungin amoya talte po ti ve turania chhuata chuan thin rim setin mutna ka pha deuh sok soka ka thom ka dim lo nen arun hoi chuak ei lo nia mutna ka pha zuwa chuan ka laptop a movie ka ena ka en tui thei tak tak chuang lo atlai to nen ka mudaron chuak ve dewa ka mut rim rol chuan ka mu hil deuh nga la ni mai zing ka har chuan angai ngain ka lo lamu a ka mit ka khap deuh fuk fuk mai chhuata mut chu hnung zanga kham du nge mai alu kham hnuaia ka phone da chu ka vala a ani ero tho to thung ka mai ka phi zoin in hnuai lama ka chuka ukim ki ma polo tho to ni zan khani phone kha pe che em ukim ki man aran ti sar sar chuan bebik nang ka tho khan alu kham hnuaia mi kala ka ti a anui suk suk mai zinga min pe chawalom a ti a kanu e rong bol na lama chuan kan in zui pheya sai zami le sai mingi hi zinga tho na changan shelo lutuk tiang te chuan engtin nge ni ang chu thleng ina kai tho ngai farnu ka nei hi ka zak khop mai ukim ki ma chuan ati hluk hluka kanu chuan a chang hau lo nu ka paina khap lo ni po in nang tal te chuan khap turinia in hau ngai lawa in mangai wanga hau ngai lo la hi in ni lo in mangai ni chuan wa ka tul huna po wak pop mai tur bible po in i vohlum lo ni chuan a phal vek a tile hlai hlaya a soidik vereng chuan ka sia e rong kan bol zawa ukim ki manen chu e kan siama kanu insai mingi le sai zami akai tho ta bok a u zana siama birthday ya ka kaldo na nia ukim ki ma chuan ti a kanu le pa shil lawa officer a shil dai chumak kalo ti deu officer a chu alo bu deu ngat ngata ukim ki ma chuan min lo sik deu nok nok a hlim hle ni mail class ka zom le to do na nia sai zami na ti chuan ka pa chuan le khazir pe lo tan enge kal ringin omzia ina khan omla idu to khan in lama khan swalla pon lama va swal kherangai lo idu ani chuan idam doi ti tur chu ka lei sak mayang che a tingata a kham zui ta ngal enge ka pa sui omzia kha sai zam hian dam doi lo ti ve thina mo oi avahan mak em tuna te chuan in chola ni lom ni ti in sai mingi chu ena sai mingi lo bu deuh ngat tran le huna chuan ka kalvi to ang sai zami la chuan ala ti fana do kan in chum ri buria chuan ka phu deuh zok mai ukim ki ma po phu ve thoni in ka sia sai zam lian i tran lawang ka ti to hnu ka tran ti anga yem ni shep tak che chuan za na reng reng hi nei lawa han kal lui vai te bung thuma ka chu ang che officer a chuan room tak hian ti a kalo ip deuh choi mai mak ti zetin officer a chu ka ena ani ero chu akham mak kailon lama apen chho deuh pok poka kanu chuan tho kala deuh hoka akham zui ve le tabok ukim ki manen chuan kan in mel ral rala ani pon officer a tong kam chu makati mel hle ruma chuan ka han chho ve a alo in siam mol mai basin nge engin ngi kaldon kalut min mu rwal chuan ati a karin ai chuan atong dam angreng basin aniang kati sepa ni chin wang khan ka hlau deuh lek lek atin ni arun hoi zoka tinge i thian ten kal ve don lawami ati a ka she chuak zok ke hi engwangin nge mo ba sa ka chuan ngotang le among erchi nga ta ka chuan lo ten kaldone min lo shwayang ka ti a khuma chuan thu in officer chu ka mel deuh wang tinge i tong du nen tinge tong tlem deuh angai om ka she thiam lo che nangma top hi lo om ka ti ta thlota a che mol lai chu top chot mai mi hi an lan dan ngota an mi zia tur lo judge ngot chi ni lo ti kha i thin lunga khan vong tlat ro ati a chu tiang po ni lo hei nangma top hi lo oma ni chin te khan mi chiania i farnu ni boka a thoveng chi phei chu ni loila ka chwa san da yang che ka ti a anui hok mai nui tur om ang ka soi ka shelo nia a thoveng chi chu ni lola ka hnot chuak da eng che a ti a chuak tangal officer a kal nu a picnic tur chuan ka in siama tluangan min lo lam don nen ka man mo le nu no viau tui chen tum lo ma ila mal somi ne na kan swimsuit in ang kan le chu ka keng til tabok tluanga lo thlen lain kota ukim ki ma lo oma
luang le ke min mil zeu zeu pa hian Ashley tingi a ural pon ikal man reng sia alo ti a rin lel mel fe amin mel po chu ka hailo kanui deuh hak haka luang a po chuan aman thiam ve nge anui hoka a u ka phone don ania khatiang kha ka du lo atili a phone a phor chung chuan kan kal san ta daya in nga khom na mun tur an ti kan thlen chuan kan tam shima kal tlai viau ma ila kan tlai berbik chuang lo manasia in phurtir ro o kabial nu lo kal ve dona luanga chuan a ti a kalo o ve mai mal somi le sang zwala te lo din dun na lam chu kapana luanga chu abial nu ro ti shwai turin akal le ngal daya manasia ti hi khonge ka ti chuan mal somi chuan ka shelo an lo la thleng lo aniang alo ti maya ka hoi kwal ngel po in ka mulo ka phone a ring ral chaka khonge mun om don le Nikhila hi in phurtir mai ro ba sai chuan pe lo chuan mal somi chuan a ti a du thlan tur dang nei to heklo o ka po ve tangot kan chwa don tre pa manase te ho chun lo thleng le angloya thabi kale manase ti lo chuan mi che phuran nei veka an bial nu ten ni mel mi la hi an shil thadu maleka tison an in chen huna ke ni ba kin kan bai pui le om top si lawa kan tlan chhuaka karin ain Nikhila chu khaldama ka hne lek lek hial ani two wheeler kalte zinga kan muang ber mal somi te pon min tlan san dai to Nikhil ka roi thei tak mial don tlan chakte ka ti tangi nge a nui hok chungin min wan het ro o ati a chuta han tlan tak tak mai chu kan thlo ka ni berin ka sia a khal tu in angam ma te chuan ti ve tlat thin tan po chin tlok tlok thei khopin a tlan chaka lo mole a mun kan thlen chuan kan ri ve chel chula dong liani te thian ho an tel mia lo ero mak ka ti dewa ka soilang lem lo thung sar Jeremy po chuan nuam ti ve khop mai a ler ti hi kan she ve renga mei cheu bula te chuan mak po kan ti lem lo mal somi nen po min ron fiam le suk suk thin Ashley cheng veila hei kan swimsuit le kha ka keng mal somi chuan a ti a ka ken ve tho wangin in thlak turin kan kala kan chan me pa te la chu khongen kal dai ni kan thlen tira kan hu ba kan hu le to lo kan in thlak chu pon lama Nikhila le sang zwalan min lo nga ka kan in thlak rei lem lo tinge khatiang khai hak ti in sang zwala chuan a kor chunga phela mal somi chu hak tira Nikhila pon sang zwala ti ang che ina lo ti ve boka in thlak manawa han om lo tak inge so midang bon an hak fik so mal somi chuan ati hlaka a kor chung chu a phel tabok sang zwala a pek deuh sok nu a min kaya kan kal ta daya tuya kan chenga kalma ka chuan chen ka tum lo khania ka cheng thiam renga ma se ro sur ka hlo tat wang hian tui hi ka ngam vak to lowa a thuk la ya ka kal shan lo ani mal somi la hi in swal thiam ple si hi tui che na thiam bik lawa in kai rialin a thuk lo la ya chuan kan ding du na kan hlim ve tho mai ke ma ni chau cheng thiam lo kan lawa a thuk lo la ya po kan khat moi tok khop mai Nikhila le sang zwalan lo lut ve a tui te chuan kan in the ve a kan hlim tlang dar dar khop mai Ming than moi mal som zwalin en khan lo chuak ngal te u van lo chabi kan vin ang reng taka ti chuan alam kan hoi wata an vain pul sira chuan an lo ding teu mai inge kan cheng loklo mal somi chuan ati hlaka ani hian thin rim na ni ang ka ti thabi kale manasian lo luta kan bana min kain min kalpui da ya pul tlanga ding du sakale twangan an koran pe a min tuam ngal sok sok nin thian strict deuh nei hi chu mi re deuh na la ya chuan min kalpuya an kong domin an thole hul thina kan mil rom rom mai in nin lutuk kan cheng ve du ni mai lom enge ni wak nang ni po in du du na in kala kan soi selfie kem ni mal somi chuan atile hlaka ka pompui ti sha tak hian ka lo bungat khatiang ruak tho thanga rol po in ni lo mi pa hawin mit la lo lekin an clear dau dau cheu kha khatiang thom no telim lutuk voi khatma hato suang cheu mei chia in ni hi mei chia chu za taka in chei tur thabi ka chuan ati hlai hlaya a tong nem man lutuk chu mak kalauti ama la chu athin rim wange a nara ling hlara ka en deuh wangwang nge nge Ming than moi ati vin le thakero in ka hoi son maka ngai lam ka bi deuh ron enge thom no thelem ani na
midang pon ke ni aya theleman ha a ke ni hak te chu hei en ula engma ani lo ke korbul hak ne nin angreng mal somi chuan ati le a trap lek lek khialin ka sia dik chia enge in veivak in bial nu te pon ke ni aya thelem an in bela in how bi ka mi kan hak te chu uluk taka kan thlanania mi swim suit ne nin anglo ka ti ve le thabi ka kutron pharwai ka moral chuan ka ching soka ma se min beng le lo kameng dek de ka thinrim se tin thoka la shoi mai ming than moi pasal nei lai ni kha man som zual nang po nakin loka pasal te po ila nei ve anga ati enge masuya tumle kaning enge niwak indu na in kala ke ni po min che chang hlei nem in bial nu te bula khan wa omle ula kan du dan danin kan omang ati vin thak rol chuan ka bana min kaya min kal son pui ta dai tinge ivan thinrim ve ka ti tange nge a tho ho ka an bial nu te an shwaya min che chang to lo kha ka thinrim alom ati om ka lo ti hle chu tiang zong in ka lo ngai lo nen keima ero chuan engte vakin a thok lowa an shwai ve ni maya ma se le lam zong ngai to chuan mal somi thinrim chan hi om ka ti ve tlat mal somi nen chuan kan in thak le tangota nikhila le sang zwala te po in min ron fin le thwai bok kan thlen tira nuam kan ti ve nen tuna chuan nuam po kan ti to lo mi re deuh na la ya kan thu kan bula manase te chun om ve chota mal somi a hel deuh tlat wangin lo biak te hor ka tum bik lo an ni la chuan min be bik lo bok nikhila ti siam siama mal somi chuan a zom thale viau ang loya tlaidar nga vela kan ho chu kan e nga latin ni manasian min phur tum ma se nikhila nen khan kan kalral si nuam lo ka ti ve deuh tlat mal somi shat lo tur ang ber chuan ka shil fi ani pon lo pom ve mai bok he nikhil ding te ka ti hlia ya ading ve mai ka zungbun ka ti kan in nei zungbun ka bun reng kha ka bun to lo ti ka she che ani